tleingol kumsom paruk leka upa chu a chung te nena an chen ho na ina chuan thia chhakania police te chuan tu tha nge hriat tumin rang takin an chuya ma se a chung te chuan engma an hriat lo thu an soya kumsom thum pakhat te meu mai he khesi chhuiania atopa an thil chui chhuwa chu tu manan be se lo thilani phone hi march ni somni pali sang khazakwa somsari pathum khan alo pianga naw mei chia pahnia neya an chung kwa hian khopon dewa an chenga ate te atongin anaw te hi enkolin anu le pa te puithin kumsom pakokani chuan phone chuan amusement park a nachate amovea an khosak a hakasada wangin school aban to nuwa chuan heta hian thokin poisa tlem zong a hlo chuak ve thin an hatho bek chu cricket lo zok te nia rum khat chu zandar somvel ania na athok zowa anu le anaw te chuan motorin an ron lama an in omna hi a hlaltuk lem lova in an thlen chuan phone chu amuvata atuk ma taka athole ngal angai don wangani amut na hi in chunga ni in ama in room anei hang vea anaw te chu room dot chia hian an muthuin ani ma se hemizan hi chuan ama chavin he in chunga hian amuwa anaw pakhat jok chu an chung te naw boipui turin ariak chuaka anaw dang le chu in hnuai lama amuwa boruak adai jok wang ani phua luma in hnuai chuan AC anda boka chu wangin anu le pa te po in hnuai a hian an muveka jing dar kualo ni chuan phone alarm chu aloria a off tamai sirawa anu chu roma chuan han chowa alarm chu han off sakatumani ma se an fanu chu nun na nei to lo ti hret tak hian khuma chuan alo muwa a ngonga chuan hliam tuk chon mai om boka rang takin ambulance an kowa doctor ten an hanjor chian chuan a thi na lagai lo le ti chuni he mei chia hi khoi chia tani ba ka lagai hlumani ti chu an fin fi ta boka tu ti nge ni tang le chui chua a har don ani ti chu chiang hal vek mai an ina lian lova thom a in hriat ton thei vek boxi chuta anu le pa le anaw chuan thom engma an hre boxi ro ma se thil ni thei pakha chu an AC in hnuai mi kha a hlui to a thom ani rin ve to wangin an lo khelo pal te po ani ve thei tho mai hemizan hian an ui pakhat chu beng ching hle nin an soi boka ma se an ui hi arai chuan ami je hi thlak ve thuina chu wangin arai le to ni nan ngai bok chu tiangin ai thatlo na engma an nei lem lova police ten an han chui zel chuan an in chung tuk veka tang chuan poi khoi tu hi alu ta ni ti nu ma an hmu thei ta an in bulai hian khol man to lo lian ang reng tak mai hi an hung luau maya chu ta tang chuan olsam ang reng takin in chung tuk veka chuan an lon chho thei nge ani tin khuwa alum wangin tuk veka hi phone hi an kha ngai me lo bok phone ro ma chuan samthem an muwa thisen tlem le leinoi tlem an mu boka chung chu lain le boy to ri rama an zir chianga tin phone ro ma mi thil enga mo chu bo nual boka chung thil bo than kha chu an in atanga hlavak lawa hian an chak le nual bok he boy khoi tu hian ro zetin apai le ni ngei na langa an thil mudang le chu phone ro ma hian sipai lukhum hlui to tak mai a ombok a chung te chuan he lukhum hi tu ta nge ani an hriat ngai do thu an soya he poi khoi tu hian a lukhum hi a thei ngil ani mai thei eng ma chu chui chuak nual ma se tual that tu han ran hel mai tu ka an kha thei chuang lo ani heti hun lai hian DNA test na khol man uakala ni do wangin DNA test mangin chumi khami chu ni nge hetia han chui chu zong kha thil ol sam ala ni chi alo detective Benjamin chuan he poi khoi tu hian he in omdan hi a khriat chiang hle angai ba ka in chung omdan zong po a kha chiang hle ti a khriat the ni ti ngai dan ane ya ti chuan police te chuan thlen om khoveng te le thlen wal tha te chu thu an han zot fi atran ta
mà se an be se ang thu engma an kha thei lo thakhat an chin hu chuan mi pathum rin hlel an neya heng mi pathum te hi tlekol te ten la nia an zinga pakhat phei chu phone classmate ani nge thu zo fia tan an lavata mà se ani hian engma a khriat lo thu bak soi nei lo mà se ro man han chek chuan thil bo than khat chu an hutlat maya chumi wang chuan a in ham thoi nge ni ti chu rin nge thei ani ta phot mà se mak ang rang devin he an rin le roman thil chak sam le thi sen tlem te kha DNA te san han nei ta chia in mil engma chuang lo ni chumi ni wang chuan dik lo taka in pu a thei wangin ma duangin alak chak thei chuang lo ni mà se police te chuan ngo zokin an handop zela atopa chuan ni e khamizan khan ka thian mi pa pani te nen an ina chuan kan lut nge ya thilpo kan ro ngei ti in an lu dan te po chip chi ka takin an puang ta ni an thil rok an la thu rok na te po soin an vai en chuan alo ngei hlom bok si chu bak chu engma poi khoi kan nei lo tin an sei bok ani mà se phone kut thak le tha ero fin fiana mu mal tak thei bok si rawa chu wangin heng mi pathum te hi ina lu ro ka wangin jera chuan tang ma se tual tha wanga frame nei ro pek thei ani khri ro ni ti chuan he case po hi azoji chhotan ta kumsang ni kan lo chuan kai hnu khan khol te kan lo nei tha chawa DNA test mu mal zok nen he case en non le ni ro se ti in an tinung thak le ya ma se chu ta po chuan chuata sam le thi sen an mu te lấy nồi tlem an mu te le an ina lu tong mi pathum te DNA kha inzom na engma aum lova ain min lo vek tho ni amak khop mai atopa chuan an ni pathum hian mi in chu an ro ngei mai ma se poi khoi tu dang an la omani nge yang ti chu thutluk na anita ni phone pong suala are thlum tu chu nge ni tang chuya ha cha tu tul mai huna liam zela achung te po hian chui chua thei ani an ring lo tel tela case po azozi le ta tel boka khang mi pathum lu to ta te kha an ni nge yang ti bak chu rin hel tur dang an nei lo ni ma se DNA te sa tang chuan an ni box si lo ni kumsang ni le som pariya ta lo ni me chuan phone naw mai che pakhat chuan angai dan pakhat a sei chuak ta chuta chuan kha poi khoina khan mi sual ni lovin an chung ko khasak dan kha chiang tu an ma ni lam nai tak tu emo anin rol nia a khriat thua soita arin lelna chana chei zong ero chu ngai ven sak ani ta chi alawa ma se amerin lel telaka DNA test nei non le ni se ti chu ngai dan ro ta ama ro chu maktak main police te chuan he case a gai to em awangin zia lo anga in ma an lak sak thoi du tamia lawani detective na chuan chuinon len nge na mà se detective chuan chu tianga DNA test nei non le tur chuan poisa tam taka ngai wangin ma an lak ngot thei bik lo thu te tin an mani lam nai DNA test nei kual den tur chuan a hau tak zia ten khira chutia an chan ta ka chuan phone that tu dik tak khriat theina turin mi puiten hena chuan ve bur an khon ta ngot maya mà se makle zel chu poisa an ma moto kan mu ton hu po chuan police lam te chuan he case an khoi sak zung tamia lo a chan chu mi chung kuarin lelawanga DNA test vanei sak ringot kha an lo ni le silo chuan diklo taka ring lela pu chiat na anga ngai thei te ani wangin le boina na sa zo ka than thei wangin malak ati ha sa ni tin an soya ma se kumsang ni som ni lo ni meu chuan he case FBI lam ten an boi pui ta chuta chuan rin lo deuh mai in kha DNA nei sa ne na in mil thlap mai pakhat chu an chui chuak ta ni chu tu dang ni ravin phone cousin Donald Fox alo nia khati lai khan he pa hi kumsum hi pakhat chaw la nia ma se kumsang ni da pok khan athitowa kumsom pasari chung chu apoi khoi khiat chua ni mi ravin a hun alo mang zawani Donald hi damdoi khoi chi ania overdose na thia athi lai hian police te chuan overdose mai ni ravin athi na hian mo phur tu dang anom takin tin DNA hi an lo da thalo maya ma se case lian thamani lo wangin FBI record ai ro alo lang lem lova hetia phone thi chan chui a han ni tak ta ka chuan thi to ma se DNA police ten an local chu hai chuak lein an test non le ta ti chuan khami zana sam le thi sen an mu te
lấy nói tlem an hmu te nen khan alo in nil ta chia ani hun kha le chen kha tual that tu rong tak mai chu khailovin an lo khosak puya an ina te leng fowa ka jan tanana na chu an lo impo lo theidawa yakin hlan la chang tu manan lo khe hau lo engpon e se tu na chuan tual that chu chun khe chuak ta a chung te po khel hon na tak chungin an hadam theita ni